Ka hmangaih thingtlang pa, Chapter 21 by Mawitei Bawitlung. Sam a sawi angin ka hnampui an hriat chian deuh chu nu leh pa ah zawngin an lo fel bawk nen ka man pawh chu an mahni chu an hlan a. Kei pawhin ka lo hriat ve thin an ni bawk nen an bulah pawh ka tlangnel nghal mai a. Ka nu leh pa lakah beisei tur ka nei tawh lo bawk nen an ni pawh an fate chen chuan ka lakah an tha em em a. Ka tan pawh nel nghal mai an awl phah a, Sama te chungah ka lawm hle bawk. Chaw te ei khawm nghalin kan ri nak nak a, Sam a chhuk a hun leh tep tawh nen chu lam te chu sawiin an ri nak nak mai. Kei erawh engmah sawi lem lovin chaw chu ka bar mawlh mawlh a, Sam-a chuan a ti tha tha chu mi rawn pe zung zung a, ka nui sak sak mai. A mi duhsakna chuan min ti lawm tak zet a ni. Chaw chu ni dang ai ka ei tam daih bawk. Ka kham vat a, Sam-a pawh rei a ei lo. Kan pahnih chuan pawn lamah kan awm a, nula pali an awm ve a, fatu tura an tih vang nge ka chet ve an phal lo va. Thingtlang mite lo tlawm ngaihzia ka hriat belh leh thin. Midang an ring mai ngai lo va, anmahni ngeiin phut ngai miah lovin an che zung zung a, chu chuan an hna a awlsam phah ni berin ka hria. Mithi an awmin khawpumin an lengkhawm dial dial a, nula leh tlangval lah mut hahchawlhna hun nei miah lovin an tleivar puiin a tukah thingpui lum leh thlan laiin an buai nghal char char a, zan lamah chawl bik ni duh lovin khuar inah an zaikhawm leh a. An fak awm ka ti tak zet, kei ni ila ka tlin ka ring lo. Zanah chuan ka chungchang vel te chu sawiin an ti ti zui a, an fanu ang tak taka min en tur thu an sawi te chuan ka mittui a ti tla lo chauh a ni. Ka nu leh pa chuan min be duh tawh lo va, ka naute ho atang erawh chuan chanchin ka hre ve reng thung a, an thinrim zia hria in kei pawh inbiak luih phet ka tum tawh bik lo. Haw kawngah chuan Sherman nen chauh chuan kan haw dun a. Zanin chu inchung atangin thla eng kan thlir dun dawn em ni? I duh em? a rawn tih chuan ka phur zawng tak a lo ni bawk nen ka aw rang viau mai. Thla bial tur intan chho mek chu a mawi bawk nen kan pahniha hun hman ai thlak hlelh tur dang ka nei bik lo. Inchhungah lutin puan kan la chhuak a, chutah inchung chhohna step ah chuan chhovin min kai a, ka zui ve zel bawk. In chunga thutthleng sei an dah ah chuan thu mu in a mal chungah chuan min thut tir a, ka hnung lam atang chuan min kuah in thla chu kan thlir dun a, a eng mawi em em mai leh nghal. Hun hi liam thei lo se ka kiangah hian awm reng mai la tiin ka phun sap a, a kal tur chu zep loh chuan ka hup hur a ni, a hma in kan inkalsan khan kan inthen phah a. Tunah pawh hian khatiang kha a thleng leh mai ang tih ka hlau ru bawk. A tel lo hian ka awm thei tawh der si lo va. Pathianin rem a tih chuan he lamah te pawh min la rawn dah mai thei asin. Hnathawh ve ngei i duh si a. Mahse nau kan neih hnuah chuan ka bulah i awm ngei ka phut tawh dawn a nia. Hna ka thawk ang a, ka chawm mai ang che u. Nangin i thawh ve kher pawh a ngai lo. Kan fate nena chawmna tur cheu chu ka nei em em ang, tiin ka biangah chuan a rawn fawp zauh a. Ni e, tunah pawh a pi leh pu ten ro zawng zawng a kutah an dah a, an sawhthing hralhna ringawt pawh a tam tih ka hria. Tunah pawh bank ah an dah vek a, police ni kher lo pawh hian min chawm zo dawn tih chu ka hria. Mahse hna ka thawh ve theih chhung hi chuan thawh a, inkhawl ve ka duh, a ni ringawt inchawmtir ka duh bik lo. Hma hun kan hre si lo va, tunah rih chuan ka la thawh a ngai alawm. Eng pawh ni se rinawm la, hmeichhe dang lo melh lo la a ni mai. I rawn haw har thin dawn si a, engtikah nge kan inhmuh leh thei ang hre lo mah ila. Kei chuan rinawm takin i nupui ka nihna hi ka lo vuan reng ang, tia phun sap sap chungin a kut ka dul a insuih run mai chu ka vuan a, ka nui ver ver bawk. Hre reng rawh, nang lo an awm ngai lo vang. Ka nupui i ni a, i ni reng dawn bawk. Chawlh ka nei apiangin lo haw ka tum ang. Nang hmu lova rei tak ka awm theih i ring reng reng em ni? tiin ka biangah chuan fawpin min hmer salh a, ka nui hak hak mai. A engkim a rim te chen hian ka ngai a, ka thlahlel bawk. Eng buai namah tawng tawh lova kan pahniha hlim taka awm ai bak a thlakhlelh dang ka nei tawh lo. Ka chhungte chuan min hriatthiampui duh loh miau avangin va biak buai ka tum tawh bik lovang. Sam-a nen kan inkar a that phawt chuan ka duh tawk mai. Anni chuan mi hausa tak nena inzawmna an duh a, kei chuan ka hmangaih ber neih ka duh zawk a ni mai a, a kiangah ka hlim bawk. Thla eng hnuaiah chuan inkuah chialin kan titi dun a, hma lam hun kan suangtuah dun a ni ber mai. A hna lam te kan sawi a, Police a nih atang pawhin Mizo te pawh kan lo sual tawh zia a hriatchian leh zual thu te a sawi a, chu chu ka ringhlel lo. Zu leh drugs a hluar em em a, midangte ngaih pawimawh lohna nen, nun dan ho lam lutuk a awm pawisak lohna a thlen bawk nen, kan ram pawh a kha tawkin kan buai reng chu a nih hi. Pawn lam ringtu, chhung lam sihal rilru pu lah kan tam tawh si. Zan lam chu am takin kan hmang dun a, Reilote ah kan inthen tawh dawn bawk nen hun kan am dun a ni ber mai. A taksa nghen chuan ka phun sap sap reng a, zanin chu kan thiante ho pawh an rawn lang lo teh khiah a, eng tak ti hlawm ang maw? Lo in enkawl tha ang che, ka rawn be zui ang che anga chaw te kha i lo ei tha lo vang e, naute neih vat kan tum ang, a bolero a a luh hma chuan min kuahin ka chalah chuan a fawp vang vang a. Kei erawh thusawi mai harsa ka la ti, ka la thlahlel em em si a. Aw le, fimkhur deuhin khalh rawh aw, i mutthluk dawn chuan inthing harh hmasa zel phawt la, i thlen ve leh min lo hrilh dawn a nia, tluang deuhin kal ang che tiin a awmah chuan hmai ka phum vang vang a. A rim chu duhthawh zetin ka hip a, ka mittui chu a hnam sak mai. Ka lo nghak reng ang che, lo haw leh vat i tum dawn a nia, Ti lehin ka inthing harh a, ka mittui pawh chu hruhul thuaiin amah chu ka en a. Valpuia te ho chuan engmah sawi lovin min lo en thap bawk. Thu lo sawi hun a ni lo tih an hria te pawh a niang. A tawp nan nghet zeta min kuah chung chuan Bolero ah chuan a lut zui a. Ka kut vain ka en reng bawk. A kut chu rawn dah chhuakin a tlan zui a, a lan theih chung chu ka thlir reng bawk. Tluang takin aw ka hmangaih, Lalpa min venhim sak ang che, tia phun sapin inchhung lamah chuan ka lut zui a. Ka duat nu, phone ka lak rual chuan a rawn au lang lang a, ka nui deuh hak mai. In hna te chu a tluang em? Min va rawn be khat ve ka tih chuan ngaihdam mi rawn dil nghal ngei a, a lawmawm ka ti thin. Mary kha hnaih tawh suh ka tih che kha aw ka tih chuan a rawn nui hak a, I thik thu te lah hi a chhe ve sia, min ngaihtuah suh, i duh lai hian a neih tum ber a nei tawh che a, hna thil a nih loh chuan tumah a be ngai lo, Pitar pawh a be lo a rawn ti duah kher chu ka ner sak mai. Over thei lutuk mai. Ka rawn zin mai thei a nia aw, bazar te pawh ka duh, heta tang hi chuan thil a harsa sia, rawn inlei khawl te pawh ka duh tiin ka phun sap a. A that chu, i lo kal chuan khawmhma min lo hawn teh aw. Ka putea te kha zawt la, ka lawhsa ka dah thatna an hria ang. Ka ei chak riau mai. He lama ei tur a vang lutuk a tih chuan ka nui hak a. A thil ei chak ber kher chu a hau hi ka ti khawp a. Patling puiin thei thur han ei chak tlat mai chu ngaihtuah chian chuan a nuih loh theih loh. Aw le, ka lo hawn em em ang che. Kar leh hian dam chuan exam chawlh kan nei dawn a, ka rawn chhuk ang chu, min lo hmuak ang che, tiin dar zat chu ka en zeuh a. A lo tlai leh tawh hle mai. Zan rei lam bak hi chu inbiakna hun kan nei tlem a, WhatsApp lamah kan inbe zauh zauh tih chauh lo chu. Class lak lak loh laia phone khawih ka duh ngai lo va, chutiang bawkin ani pawhin hna a neih lai chuan phone a khawih ngai lo. Hei vang hian inbiakna hun pawh kan nei tha lo va, a chang phei chuan tleivar zaka thil chhui a ngai bawk nen ni khat tawp inbiak loh te pawh kan nei ve thin. Mahse ka ring tawk a, ka ngai tih chauh lo chu amah han sawiselna tur ka hre rih lo. I mut a chhuak tawh em rawn tiin a ham zui bai bai a. Hei pawh kan inbiak apiang a kan tih dan. Mut chhuak lutuk pawh ni si lo hian kan ham ngei ngei. Ka la be duh che alawm, naktuk inrinni a ni tho. Taka, Valpuia leh Siamtei pawh inneih an tum hnaiin ka hria, ka tih chuan a rawn nui ri hak a. An va buai leh dawn ve a tih chuan ka nui ve hak mai. An inhnial peih ve sia han innei tak tak se an hmuhnawm ngawtin ka ring. Innei ve rawh se, an upa ve tawh alawm. Kan mu tawh mai dawn em ni a tlai tawh riau mai tiin ka sawi zui a. A lo aw ve mai bawk. Inmang tha in kan dah zui a. Mu tur chuan ka insiam rem sat sat a. Pasal ka nei a, ka pasal nen erawh hna avangin kan awm hran a ngai chu a ni sia. A chang chuan mi nupa ka awt ve lek lek zel. Mahsela, kan pahnih tan tho tih ka hriat avang erawh chuan engmah sawinawi ka nei duh lo thung. Ka pasal a ni a, a tuina zawng tak hna a thawk thei chu ka lawmpui bawk. Naute ka pai thei a, fate kan la nei ve ngai a nih chuan a kiangah ka awm ve thei tawh mahna. Khauchher hram chiah chiah ngaithla chung chuan ka mit ka chhing diar diar a, rei lovah ka muhil ve ta bawk. Pute, kar leh hian Aizawl lamah zin ka tum a, Saman khawmhma ka ei chak ka pute te khan ka dahna an hriat kha. Min lo hawn rawh a ti a, ka tih chuan ka pute te chu an rawn nui chhuak vak vak hlawm a. Buia chu a rai no te a ni lo maw? Fiamthu a rawn tih chuan ka nui ve lo thei lo. An ni lah chu an la nui tawp thei lo. An nel awm na tak hian Sam a awm loh pawh hrehawm ka tih loh phah. An felin mi an duat a, inchhung ka chet ve pawhin mi an lehkhap a. An ni aia mote duat hi chu an awm kher lovang. Lo an nei a, chumi enkawl chung chuan engkimah min awl thei a nia. Heti chunga an laka la vui hi chu mo tha lo tak an ni ngei ang. Tunlaiah mona hrehawm tih kan tam viau va. Ni e, kan pasalte nu hi an pawimawh reng a. Chutih rual erawhin a moa te pawh hian kan mona tur chhungkua hi kan hriat chian a ngaiin ka hria. Nu te pawhin kan vanglaia kan mo thar tir te ngaihtuah ranin kan fate nupui an nih hriain fa ang chian en thei ila, chu chuan inpawhna tha a siam thin. Mona nu sual tak an awm laiin thenkhat erawh mo sual tak an awm ve leh thung a, pasal chhungte hmu thei miah lo, an pasalte fuih pawrha an chhungte lak atanga lak hran phek tum an awm ve bawk. Mihring kan in ang lo miau va, hmeichhia chu kan sual a, inrel leh insawichhiat kan chin tlatna hian inchhungkhur boruak pawh a ti nuam lo thin. Kan chhungte ang ngei pawh an mo sual lutuk avanga chhungkaw keh darh ta te an awm a. A pasal nu leh pa a unaute chenin a ngaih lo va, vuivaina tur a zawng peih si. Hna pawh an thawh tir duh lo va, khati chung khan inchhungkhurah chet lah a peih lo. A pasal chhungten an tih ve deuh hlek lehin an pa bulah a zual ko va, khatiang na na kha chuan a pasal rilru chu a chhungte huatna thlak sakin an chhungkua an kehchhia a ni ber. Mosual hi chuan laina zawng zawng pawh um darh an lo tih fo kha maw? Hmeichhe dinhmun a hrawm em em lai hian thenkhat hi chu anmahni vang te a ni fo va. Tuna Mosual ka tih pawh hi a tak ngei a mi aw? Mo nih hi thil nuam a ni lo va, chutih rual erawhin kan pasal chhungte suk thlek hi en ila, tam takah chuan kan hrehawmna tur a awm bik lo. Ka pasal te erawh ka fak lo thei lo. Nu leh pa tuithlar, heti khawpa tha hian min enkawl thei a nia, tunge an lakah vuina tur hmu ang ni? Awm mai mai turin min ti fo mah se, school ban erawh hi chuan tih tur ka zawng ve fo thin. Awm mai mai ka duh bik si lo va, ka puih theihna lam a awm chuan puih zel ka tum bawk. Ni a liam leh meuh chuan kei pawh chu Aizawl lamah ka chhuk a. Siama thil ei chak pawh chu ken sakin ka nui leh ver ver thin a, inhmuh hun ka nghak hlel tawh a ni ber mai. Duati, Sumo atanga ka chhuah rual chuan min lo kuah vat a, khua a thim tan tawh bakah tu mah vakin min bengkhawn lem lo nen, pawi pawh ka ti lo. Min ngai tawh em tih chu ka zawt a, a hmui phun chuan lutuk a rawn ti sup mai. Ka thawmhnaw tlem ken leh thil dang ka ken chu lak thlak tirin a bolero ah chuan a dah lut zel a, min lo hmuah ka ring chiah lo kha a nia. Mahse hun a insiam tih ka hre mai. Bolero kawngkhar min hawn sakah chuan thu lutin a rawn luh ve rual chuan kan inkuah leh vang vang phawt a. A rim chu hip leh vang vangin ka thaw chhuak nghal suai suai bawk. Kan vela motor tlan leh mipui kawngkal tawng bawrh bawrh pawh chu ka ngaihven tawh lo. Amah chauh chuan ka ngaihtuahna a luah a ni ber mai. Min ngai ve chiah maw? Amah zawk chuan a rawn ti thung a. Awmsawn deuhin ka biang leh hmui vel chu a chul dan dan bawk. Bu nghat nghatin a darah chuan ka bei a. Min lo hmuah hman pawh ka ring lo va. Inbuai ka ring sia engtin nge min rawn hmuah theih zawk? Ni e, ni tin ruk ruk leh tualthahna lam thlengin buaipui tur an nei reng a. Ruihhlo tawlh ru nen lam man an ngaih thin avangin an buai theih zia ka hai lo. I rawn chhuk dawn sia, bakah ka thu ve alawm. Hna pawimawh awm tawh em em lo va, ka rawn kal vang vang a nih hi. Ka nupui hi ka hmu chak tawh sia, ka in luah pawh i la hmu reng reng hleinem. I pianna khua mah ni se i hriat ngai loh hmuna kal tir che kha ka duh teuh lo. Ti rawh le, i haw phawt ang hmiang, tiin motor chu a tlan chhuah tir zui a. Ka chau ve bawk nen ka thu mu ar ar mai. Motor chuan hi chu kawng thuiah phei chuan taksa hi a sil thum zel bawk nen a chang chuan a hreawm mah mah thin. Tuikhuah tlang lamah min tlanpui zelin an Presbyterian biak in atanga thui vak lo kawng kual laiah chuan min dinpui a. Ka thawmhnaw vel chu la chhuak nghalin amah chuan a khai a, chutah in lianpui mai rawng hring vek a chei hnuaiah chuan min luhpuiin chahbi phawrh chuan a hawng nghal ruk ruk a. Ka lo lawm a che, hei hi a nih hi ka in luah chu, tihian kei tih lova i hmu hmasa ber tiin a nui vur vur a. Nui ve sakin a inchhung chu ka en kual a, hnawk pawh awm lo, amah tia awm avangin a hnawk viau ka ring kha a nia. Mahse rin aia che fel, an khuaah pawh khan a room kha a dah hnawk ngai miah lo va nih kha. A zau em em lo nain mi pakhat luh atan chuan a tawk hle mai. Kei awm belh pawh ni ila kan tawt em em ka ring lo. Room ah chuan min hruai lutin khum te chu a lo inthlep fel thlap a. Ka bag te ah chu dah thla in a lam chu hawiin ka kuah zui a, a nuam hle mai, a zau dan pawh a tawk chiah mai ka ti, ka ngainat zawng tak a ni tiin ka nui ver ver a, ka chalah chuan a rawn fawp zeuh a. Awm dun theih vat ka chak tawh, awm hran reng zawng rual awh a na em mai, hmangaih viau lo phei che ila chuan hmeichhe dang ka ngaizawng daih mai thei a ni a tih chuan ka tum hmak a, fiamthu a sawi mah ni se ka lawm der lo. Hmeichhe dang hnaih tur chuan ka duh lo hrim hrim. A nih tak chu, tunah pawh i hmu thin lo maw? Ka awm danah chuan ka lawm chiah lo tih a hria nge ni? Min pawm betin, A teuh lo mai, nangmah bak ka hnaih lo. I duh chuan ka phone pawh hi i check thei ang. Ka fiam mai mai che a nih kha. Nangmah bak duh ka nei lo, tiin a phone chu ka kutah a rawn dah a. Check tur chuan a mit meiin min hrilh bawk. Ngawi reng chuan ka en a, hmeichhia betu a ngahzia chu a rapthlak zawk. A chhang lem hlum lo va, thenkhat te erawh a chhang thung. Chu pawh nupui a neih thu chauhin ka nui nghal ver ver a. Amah betu tam zawk chu college zirlai an ni a, a hna kal leh khawi lai emaw a kal vel an lo hmuhin a thenin a thla te lahin an lo post darh thin a nih hmel. Mahsela tumah a chhang ngai lo. Amah betu ah chuan chhe lo leh hmeltha fe fe pawh an tam. Mahse a chhan ngai lohna tak chuan min ti lawm tak zet. Khawi i lo thleng tawh bawk a, i ngaihthat leh zual nan tiin a phone chu min lak sakin thla chu min lak pui zui a, ka nui hak mai. Status ah chuan up in ka nupui duh tak pawh a lo zin a, kan status ange khawvela ka hmeichhe hmangaih ber chu a nih hi tiin. Status a nei khat bawk a view tu a nei chak ngei mai. Amah rawn be tu te an la tam zui. Chung ho in mak an tih zia an rawn chhanna te pawh chu ka hmu vek bawk a, ka nui leh hak thin. Hetiang khawp hian a lak ang tih ka ring pha lo hrim hrim. Hmeichhia zawkin an be hmasa ngam leh zel chuan mak min tih tir lo thei lo. Intifai la, room piah chiah hi bathroom a nia. Chaw ka lo order ang. Kan bawl chawp chuan i ril a ṭam tawhin ka ring a, a buaithlak tin a chhuak zui a. Kei pawhin ka thawmhnaw te chu la in ka chhuak zui a. Bedroom ah chuan lutin shower chuan ka inphuh tir sar sar a, ka hahdam sawng sawngin ka hria. Room atanga ka chhuah chuan chaw chu an lo dah tawh a. Dawhkanah chuan an lo chhawp dal mai. Lo thu la, chaw eikhamah kan mu nghal daih dawn a nia. A tih chuan ka pan phei vat a, an thil siam chu a tui dawn tih a hriat. Sam-a chuan ka thil ei vel chu hmuhnawm tih hmel tak hi min lo en reng a, Ei ve vat la, min en reng lo khan, ka tih chuan a nui hak a. Min en reng chuan min ti lai tlat bawk nen, ka sawi lo thei lo. Ka pasal mah ni se khaw dang hawi lek lova min en avang chuan ka zak lo thei lo bawk. Engmah sawi tawh lem lo chuan chaw chu a bar ve mai a. Ka thaw huai mai. Thla chuang fe kan inhmuh tawh loh vang nge ka zah thar tlat bawk. Le ti hian dah ila mut chiah kan ngai tawh e tiin kawngka chu ka len room lamah min pawt lut nawlh a. Sam ha pawh kan la nawh loh hi ka tih chuan a pawi ti lem lo nge a chet lak chu a tawp chuang lo. Dang duh bik lo chuan ka lo kuah let ve chial a. Kan zawh hnu chuan engmah sawi rih lovin kan inkuah hle hle a. Ani pawh a thawk chu a la rang hle mai. Ka chau lutuk, ka phun chhuak sap a. Min rawn kuah in ka chalah a fawp zui leh zauh bawk. Muhil rawh i chauh chuan naktuk chu i rawn zin bawk sia, hna pawh ka chawl mai ang chu. Kan pahnih a len dun te pawh a khat alawm tiin ka kut chu a fawp zauh va. Ka phur zawng tak a ni. Ni e, kan intawn hnu hian kan pahnih chauh hian kan la leng khat a. Kan inneih hnu phei hi chuan lenna hun kan la nei lo hrim hrim. Chutia len dun te a sawi takah chuan pawi ka ti em em lo. Amah nen hun tam thei ang ber hman dun ka duh. Kan hma lamah eng nge lo thleng dawn tih hriat lovah hian a tam thei ang ber hun hman dun ka duh a ni. Tehreng mai, sakawr hmuituaiah te pawh lawn ve ang. Chawlh ka neih hun chhung hi chuan i hun nei ang angah len dun ka duh. Midang ngaihtuah miah lovin kan pahnih chauh awm ka duh a ni, tia phun sap sapin a awmah chuan ka bei a. Ka tawk kha tawh nen a pangtilum te chu ka thlahlel zel bawk nen. Ka hlatsan phal meuh lo. Aw le ka hmangaih thingtlang pa chapter 21 chu lo tawp leh ta a. He thawnthu min lo ngaihhlut sak a, min lo view sak thin tute in zavai chungah lawmthu ka sawi a. Nizan lamah khan khua a nawm lo vangin ka record chhunzawm thei lo va, tawite ka rawn dah kha a ni a, hei zaninah pawh ruah a rawn tla leh thut mai a. Mahse zanin chu vanneihthlak tak maiin a rawn tla tam lo hlauh va. Ka nghak deuha thawnthu ka rawn record leh a ni a, tlemin thawm ramnung hram te ruah sur zawh hlim hi chuanin a awm duh thin a, khatiang ri te pawh kha a awm nualin ka ring a, khangah khan in mi hriatthiamna ka ngen a, tuna mi pawh hi min lo view sak leh theuh tur khanin ka ngen nghal bawk cheu a ni e, in zavaiin mang tha muttui vek ule.